Ale ah a lo awm hle in ka hria a hei hetia rawngbawlna thil chu ni lo se pa ho nena ka inhmuh vak hi ka ring lo a a tual te ah hianin hei pa ho rawngbawlna ah te Pathian in hei an hruai thleng a nia ih sawi vek dawn chuan a sei a amaherawh chu. Thil pakhat kan chhiat duh cheu chu Bible chang ka lo la hmuh pakhat kan chhiar lawk ang a, Thawntha Petera bung hnih chang 21 ah khanin Krista pawh khan a tuar sak cheu avangin hetiang ti turin koh in ni. Koh in ni. A hniak inzuina turin entawn tur an chhiah chu kha tih hi ka chu min hmu em em mai a. Aa ka ngaihtuah thin a, eng nge thu chah ang deuhin kan nei nge. Kei pawh kha US ka zuk thleng thla a, Pathian ka ngaihna zar a. Mahse US a ka thleng thla kha keimah ah khanin thil tam tak kha ka ngaihtuah ve a ni. Tah chuanin ka tia Pathian tan. Khawvel mawina leh khami sum leh pai thil zawng zawng ai khanin Pathian tanin hun hi kan pe ve tih ang ka ti a. Tikhanin chaw ei a min sawm te, bazar an tih ang chi te, US ram bazar chu nuam a ni aw tih nakin a in a kal ve ngei hre mai ang. Umm ih an mall ah te khuan maw hmarcha te atanga Inchhung washing machine thlengin a awm vek dawr pakhat ah tiang khawp chuan bazar a nuam a ni. Mahse khang zawng zawng kha kan hnar rih a, Pathian tan hian hun hi kan pe teh ang ka ti a. Chuanin tikhanin inah ka inkhung a, Bible nen, tawngtaina nen, a thu ah nen, ih tawngtaina nen Pathian ka pawl a. Tiang chuan ka rin phak bakin Pathian in ti hian min hruai ta a ni. Tih te mai chu kan sawi ang a, nangni pawh helai hmuna lo kal khawm leh kan thawm hriat te pawh a hna tul chu kan nei vek tu te pawn amaherawh chu a then hi chu tul em em lo te pawh i awm ve a ni. Heng ai hianin Pathian tanin hun lo pe la, inrin ai hian Pathian thlarauin a hruai ang cheu tih hi kan chah duh cheu a ni. Aw chuvang chuanin tunah hianin ka hla rawn sa tawih ang. Aw Isu tih hla ka rawn sa dawn a, ka dinhmun te inhmu vek ang a, rethei te inngahna Pathian a nih zia te maw kan thil tih atang hian min teh dawn ta sela ka ti thin a, kei chu natna kan tawh te hi a nep hian ka hre lutuk a ni. Ka nun dan hlui te ka en thin a, engemawni natna engemawni benvawn kan tih ang chi ka lo a nep hi ka ti lutuk a ni. Amah chu chuta chung a hnehin a malsawmna in tiam leh a um char char a, chuvang chuan Pathian in hneh dawn che pawh hi ka chuvang chuan ama lam a Pathian tana hun pek che hi a tha ber mai tih kha sawi duh a ni e. Pathian ropui nan Aw Isu.